le giveaway result kan puang thei ta giveaway te siam thei tura min subscribe tu te zawng subscriber chungah lawmthu ka soya tin tun thleng maya min kai hroi tu pathian hena lawmthu ka soi bokani giveaway lawmandong thei tura ron chhang tu te in chungah ka lawma YouTube hlawh lak apiangin giveaway hi kan ti zelanga keini channel chuan tin lawman po kan ti tam telanga tin adong thei tur po hi kan ti tam tel don ani ti kha kan soi tu tuna chuan pakhat na chau ring dikha an nuala wangin pakhat na chau kan thlang thei sia kan pota ka fapai na pot chuaka chu chau chuna hlawh thea le peka chuan mi pahnih nge pathum nge pangain lawman an dongang pakhat na sang khat pahnih na zasari pathum na zanga ti nge in kan ti don ka shelova YouTube hlawh te pot tam chho ve zel thei tur ngai la thain ka hria hei reaction kan ti ve tira viewers po kan tam lo chu ti chung chuan ka ta na rin om top hardcore fans kan tiang chi kha in om ti ka hria Nangmahni wangin hlawh kan la ve the ka lawma chu wang chuan subscriber te tel lo chuan heng hlawh hi ka la thei lo ti ka chiang ani atamamo atlemamo pek let ve ngei chu hi ka ti tur ning ka hria chu wangin adminga giveaway ti in kan pawh ve yaron chhang sap ka lawma ni giveaway kan ti hian kan lo ti thin giveaway kan hreta chuan chu follow la kan ti mo chu subscribe la kan ti ang chi te kha om thina ma se ke ya chu ani lo tia chan top ri stop thei khan ni zel dona all some thiang dar ni FB ka khoi thin ting ti in chef ka min en thang chuan FB page Tluanga Tochhawng ti ka in da IG ka in da chu lo wa follow ula ting chi ka tum lo ani amai ro chu min lo follow zela YouTube lama po ka trong suang nok mai ka lom tu ka min subscribe zel ti ka hria thin lung taking ka loma ka tiang thil ti har sa screenshot ngai chi share ngai chi kha ke chuan eng tika ma ka ti ngai don lova giveaway ka ti reng tu na chan ngal mai thei comment mai thei ris ngal mai thei ang chi thil dang me boi ngai long chi kha giveaway ka ti kal phung tur ani ti kha kan soi non le du shim ani tin hey nimin pia le theng khan video kan nei lawa nimin train kan ran nei le trana ke ma mi mala har sa na buina ka to ka lo thila aizol kalanga ya aizol kalpon vlog par min ti ama se vlog the ngai to na ka om lawani chuwang chuan thil har sa boi thak tak mai ka tok ve ma se ka hin ching fel thei te hi pathian zangai na min kai hruina ning ka hria tuna chuan regular takin video te pokan siam chho thei tur zela ngai taila thank ka hria chu ti rol chuan kalo soi fo thin life in jing mo chhuna mo tlaya mo kati chho zelang kati kha voilama test kan tuma microphone te eng mo kan le thara gear vel ma seng ka computer lampang kha upgrade alo nga ya ka laptop kha upgrade turin tuna hian apat vel kan zong kwal meka pat kan dong thei watani chuan live reaction news ang chi te emo FB comment ang chi te post ang chi te emo khatiang kha kan hu wat thei tura ngai la thank ka hria tiang chu kan ti theini chuan jing tlai ang chi khan regular tawin khatiang chi chon chin thar update tak kha kan da lang thei don ai khatiang khati tumin ka in buat sai meka ma seng ka call in a lo latlin lo ani ti kha me a hriat puiula thain ka hria hey eng tik kuma nge bialnu star naran ni lo ka fo kum fop khopa ka ngai zon ti ang ti kha kan in zona ni fop chup khera bialnu ka thlen pui ma sak ber kum ka ti ata khan hei khovel kum sang kha chakwa som ko pariat sang hi kum ti chang kan oma tin ka age kha in ro soi bokani kha ke man ka soi fia chiang lo ni in ka hria video ka en le thian eng tik kum kan ni in nge lo ti la chuan akum som panga som por ti khana tika eng tik kuma nge ka ti kha chuan ke ma kum ang zat le hetia kum kan soyang kha alo pol thea chuwang chuan sang hi panhi ti kum kha ka okay ka pom thea tin kum som pasari ron ris te kha in ris ti kani kha khan kum som pasari kani hian ngai zong kan ne ka form ma sak ber kun thlenga ma se ka form zo chi kha thut po ka thu thamman loin ka hria tlan ho dai mai ni anu a me chia zok chon meron awa ma se ke chu ki le ro kan ti to lo ka zak chu chu ning ka hria ka ngai to le ta ka siam nu khan he ta mi zo khong nge khoi zong ka form ma sak ka ti ma seng ikatlan chiat na zok ti mai teng ka hon nal na tlan ti la chu dik em long chu kan in form zawa kong khar bula ani kan thulut ve le ni ma seng ko om thei to lo ka sak ama kha mu shom ka ti
ka hota khani ka thian ten la lenga pona kan vain tu vareng lo kong khareng lo kan vain text slide ve khani mo info turin khania kum som pasari kani kumani sang hi pani tia ron ti te pokhan in ti dika ke ma soi sual wang ni khang ho kha sang hi pani tia ron soilen kum som pasari ini kumin me chi fop ron ti ne khan chang dikha mi pasari pariat in oma khatatang khan ka fapain thu ma vora azia ka ma seming hi abuai kha khop maya hey a then to say do le number ang chi ten lo nia rin aina buai khak tu ma seng kan tam lo shim shim awangin har salu tuk chu om lo ve kum som pasaruk kum som pasaruk ke chu til ka soi ne min ka buai tul ching thei ka kat non lo hei chu kum som paruk kum som pasaruk ngày nay om clot lo mo thil soi tam chi kan ni lo ka soi tam po le ka soi sul na sa ting ni mai bs pa bur khaya video ka react po ka king chili ni to lo pri ka king chili react yam ya comment nai no soi sel na sa ti ka ria mit kan mo sol ve ni mai ani na ta ka chuan tak ta na giveaway result kan puang ang mi pariat in chang dika sang hi pani kuma mi fop iron ti kha mi patin iron changa puitia vuang tum mb4307 timoni rp punte official ti khan sang hi pani kumiron tia intidika amero chu ti dikha kumsom pasari ti kharam sang ate chuan teiral te amos ti te john chelsea chin zalal rem ruati nuna chang te ti temni 4786 ti temoni kha omani khang zong kham hun kha ta kan da chewa le khan kan siam kan khlepa ka fapa in apo chua ta giveaway cheng zanga manchu chuan te ral te intini kalom puichia chuan te ral te hi Nangmahni hian he video hian ron comment la chuan number kanin penga kanin gpay donia cheng zanga imani hi kadam chunga ka hriat to tur ka history ro puilu to ni a cheng chu tamlo ma seng youtube lo kalang ma sakbera giveaway lo mandong ma sabber ini hi kalom pui cheni tikha chunte kan soya giveaway ka tileni pon lo chang ve zelang che tin kha ramsang ate amosate puite ate chang dik veka amara chu avando in trang hi ke pon shom ka ti consolation prize kan tiang chi han pe thei zia zang klan ni si lowa lo la ka amai ra chu le pe komani chon lo chang le ro thilin hret tlat kanun dan te ka ngai zawng nei dan ka fokum te in hret thap dan ai an ris dik hun lo man la khun in nei don in ka hria kan ti le huna thathar ani don in ka hria lo lak le hun hi lu tur om venge mo kan ti le ni chon lo chang le ula in man ve to ang ti kha kan soyatin le pe ka chuan consolation prize kha a om to don mi pani tange mi pathum tange pangatan ka ti theian ka hrelo ma se ka video te min lo thir sakzel ka chuan kan ti ve theizel tur ka ngai ni chuan te ka ti chat te zo ka ni ro chuan te ka ti ka ti sual chante ral te zo ka ni thil zia ki tar mi ka bun lo kha lom boi khak rat chante ral te ka lo ti chuan te lak lo to che chante ral te khan he video hi iron comment nga ke ma ka ni iron ti anga chuan kan number comment a kron peng chenga ta chon dule okay mo iron tinga 18 mo dule in number ronda nga la I comment a chuan kanin gpay nga giveaway lo man dong ma saber initi kha kan nem heta nga apoi sa fai po idong donan ya le ka channel milo ngai lut saka reaction titira titir mai kan ya chung chuan min ngai lut sak tu mi engma za inom ti ka ria in chunga lawmthu ka soya ka project nei ve angte ka khol ten han tha seng chuan zan in tlai tanga ti ngal ka duwa ma seng kan rem rot na te hi pathian remala ti hri lawaniang hun milong hak le hret ula reaction news update tak emo kan tun lai khovel borok fb thilani emo
YouTube viral video ang chi ti FB mi mo IG mi mo po kan la react chho bon tu thei don ani ti kha kan soi du chu tiang hun chu kan thleng va thei tura ngai la thain ka ria a chan te ral te giveaway man tu ini a kalong pui che ti kha kan soi du atin man zo ve ta lo RP te hote ka tor pui che ma seng le pe ka lo chhang ve le ula loman indon ve ngei ka ring to a ni ka tia soi lo ka chon ke chu kan soi boi je le ka video te min lo hu sak thri da ka lo ma giveaway dong tu te chang tu zong chungah lawmthu ka soi ni seng thain ka ria a video danga keng mole don yo